Vau thani sari in rin ni kan lo thleng le tareng mai khovel mi pui ngai ven thu thara Middle East lamin do na te kan han thur bing le do na mun takin kan ngai thlanga min do like sak le effect don nia o in do na ni riat na anita in beina la chol lova in do na top tur angin bo ruak hel om lem lo alakal chhozel maya ni zan lam khan zan khwa de thoi in Israel Lebanon helai Middle East US base rang te thom ala ring khop maya in chan ton na ala ommek zelani thuthar omangang te kan han lor le dona Israeli Defense Force chuan Iran Supreme Leader Khamenei omna bunker an bom chia a hemi chungchang hi Israel lamthu chua chuan soin Donald Trump hianin intiam kamna omlawa Iran chu in peturin in surrender turin a phut bepui thlangna thar Israel hian kalpuin Israel chuanin Iran Supreme Leader omna thin bunker an bom chebuai mai ni a soi ani Indo ni sarina ni min lam ni zan lama kalmek lai khan Israeli fighter jet te chu thok chuak le in Tehran Iran Supreme Leader omna thin atom na bunker nia hriat chu bom chiat ani heti lai hian US President Donald Trump chuan Iran hi intiam kamna om lawin an in pek kan du ani chu hebuena top dan tur ol sam berani ati IDF Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir chuan Israel chuan Iran firfiak sarkar atike som ni na soya tuna hian hlotlin na kan nei mek ani thuk zokin be pui thlak na kan kalpui selani ate indo ni khatna inrin ni khan kan ponta kang khan Israeli fighter jet ten Khamenei omna compound khan baya khata khan Khamenei rualin mi somni borvel zetan thi ani kha khamitum khan ayatollah Khamenei omna thin bunker kha achut chiat ani lova Nizan lama Israeli be pui thlana hian bunker chu khor chiat ani ta ania soyania Israel soidanin nimin lam khan Israeli fighter jet somnga vel thok chuakin bom zavel an thlaka heta hian bunker hi an chu cheta vek nia soi ani bunker hi Tehran leadership complex noya om nia soyania mania an chu chiat Khamenei thilaya an chu chiat khachu a compound nia khami compound noya khan bunker khong tak maya om chu nimin nizan lama Israeli fighter jet somnga thok chuak tena bunker buster bomman thlaka khanin he tunnel bunker hi a cheta nia soyania Iran firfiak sarkar senior member om khom na hmun anin mu khom na hmun poimo tak nia soi ani he lei hnoi bunker hi Khamenei compound noya sakania ruai tu te he in dolaya antom na tura ruam han nia soi ania emergency asset nia soi ani Sipailam chuan ni engemazat kalta Khamenei anda thatnuwa Iran sarkara member senior te chuan he compound hian lamhang tangkai reng ni nan soya he ni zana strike an kalpui hnu hian engzat chi ange thi tuna hian puan chu alani lawani Military Intelligence Directorate Unit 8200 le Unit 9900 Signal le Visual Intelligence lama thok tu te chuan kumtam tak chung Iran beitur hian ruam man nan lo siam to ania soyania Iran mun ma te map te le intelligence manga tanga an lo khol kho mangchi information poi mo tak te mangin tuna hian be pui thlana hlotling takin an kal chhok pui ta me kania precision strike kalpui turin target dik tak thlang thei turten chung target te chu amade train an lo hrilokin an lo zir chiang to a kan hriata kang khan Khamenei le hrui hruai mi somli je thina po kha helai Tehran kot thler traffic camera Israel in an hek wangani kha tunin dona chuala hian Tehran a leadership ho omna an hruai tu lok ho omna complex hi mun an hruai tu lok ho omna compound hi voi engemaza tan lo bei to boka indoni masabera khan Khamenei omna building ka ani rual khan in abul na building official pariat omna kha ka chiat ani boka khata khan official baga sipai officer lal te pon thi ani kha niming Friday lama Israeli fighter jet na hi aturu hle ni nan soya be pui thlak na hilian tham khop mai chena in tam taka chiani in media te chuan an soya Iran khopuya kherman sa che vela missile base engemozat Israel chona kap chia darkar engemozat nuwa IDF chuan Tehran a be pui thlak na dangan nei le ti soin Iran firfiak sarkar commander senior an lu chua antin zone ya soyani security Israel security source darlan danin be pui thlak na nimin lam le ni zan lama be pui an thlak na an thil tumber chu Supreme Leader Office a acting chief of staff
Asghar Hijazi tha ani IDF chuan he be pui thlak na hian a thinge thilo an soilo thung Hijazi hi Khamenei nen khan in nei takan nia Islamic Republic ruai tu lian zinga poimo tak pakhatani kumtam tak chung chu ruai tu sang pola omin office poimo berbera lu atwa Institute for National Security Studies think tank in Kah Iran le Shiite Exist Program Director Rawlh Zimat chuan hemi chungchang hi soin Hijazi hi Chief of Staff Chau Nilovin Political Security Consultation Sensitive takapo Khamenei ayo hian ma alana savio bokani nimin ringot khan dar kar somni palikal ta chung ringot hian Iran khothlang lam sipai target zalivel Israel chuan an beman chungzinga chuanin ballistic missile launcher le drone omna warehouse po an beizinga hian atel Israel sipai lam thu chuadanin Iran hian ballistic missile Kah Chhiatnaah za atanga sanhi vel ala nei ni nan chuta zathum vel zat chu an ti chiat sak to thuan soi Israel sipai chuan Israel lam hoya Kah Chhiatnaah theina turin Iran hian ral thuam anga tok to lo ni nan soya a Kah Chhiatnaah man ruwa ber launcher hi an chut chiat sak na satwa hewang hian Iran chet na po adul tial nia soi ani Israel sipai thu chuadana chuan Israeli Air Force hian Iran rama indona a chuatira tangkhan bom sang rungzanga chuang an thlak ta a avain IAF Israeli Air Force fighter jet te hian sorties za sangni le zanga sorties sangni zanga an nei to a strike rang za somnga an nei to ni IDF thu chua chuan atar lang niriat na ania niriat chung hian Israel chuan sorties sangni zanga jet nei to in chuta chuanin strike rang za somnga kalpui to in bom an thlak ringot po sangruk zanga atling to turu takani Israel sipai te chuan tuna hian Tehran Iran sarkar mun te bei ani zela kan lu thuk zela ni Iran ina air defense ani te Kah Chhiatnaah satani to wangin Israeli indo thlona te po Iran chung van boro kan leo kwal piet ngam to nia soyani boka tiang chuan Iran ram chung ram ril zo kap turin Israel chuan air superiority an kalpui tamme kani Israel am chuan malak na kalpui chho zelan tuma Iran missile siam chuan mun ten launcher te an sipai mun ma te be pui thlak na tuam chho zelan tum ole Donald Trump chuan tuna hian thu thar ti chuakin Iran chu in peturin ati thudel kil engma omlawin condition engma siam lawa in peturin ati deal ero omdon lo ati Iran President Masud Pezeshkian chuan ramtran khatin indona ti top turin ma an la ni na soya inrem na siam tumin ma min lak pui ni ati mase hun revak lawa Trump chuan hemi chungchang a hian thu puana na ya Iran chu intiam kamna omlawa in peturin kan duani chutianga ni lo chon remna omdon lo ati unconditional surrender kan du intiam kamna engma omlawa in pek kha Iran hian ati turani ti in thu chosiala Trump chuan ron pos Iran chu Chhiatnaah kong khara tanga ruai kir le tur le anram ham thatna mipui zalen na sarkar thazok nei turin tuna hian an kir thayani chutianga ni chuanin an tan po thadon ani khovel ram hausa berdin mulan let le theidon ani tin Trump chuan a soi chun zoma Iran hian malam hun ro pui tak in nei ani tin Trump chuan soin White House Press Secretary Caroline Leavitt chuan hemi chungchang hi soin Donald Trump at soi hi ron puangin Trump hian unconditional surrender Iran tan adua chutiang chuan Iran chuan man lak ngei kan ringani Iran hi US tan ram hlo om ni to lo se Israel tan ram hlo om ni to lo wanga sarkar tam tak tan ram hlo om ni to lo wang tuna hian Iran hian aral thuam te tungin ain pe kangai ni exist ni sina tarlan vedan thung chuan thudel kil oma in pek po soi ania chuchu Iran hian anhnuaya helpol angte a proxy militia te apui to don lawa ral thuam le sum hmanga apui to don lo ti a in tiam thai ni chuan emo nuclear ral thuam nei tum lo tak taka chutiangin uranium level po a maintain to don lo ni ti a in tiam thai chuan ti in source pakhat chuan atar lang bokani US Secretary of State Marco Rubio chuan US chuan Iran a hian an missile launcher te le ral thuam an stock na anda thatna an stockpile te tin manufacturing site te an beiber tia soi country tangin Iran hian phubalak nan Middle East US mun ma rang an bei mek ania missile te drone mangten an lakap chunjom zela Gulf Arab ram te chu Iran chetna wanghin an lom lo hle ani kha ballistic missile heng Gulf ram a hian Iran hian an kap lut to a drone po asang tel te meu akap chuak to ani
heng Gulf rama hian an energy infrastructure te civil hmun ma te tin US base poimo dang te po Iran hian aron thlur binga US consulate le rampalai hmun te po khar ani mek ani nimin lamkhan Saudi Arabia defense minister chuan an sipai te chuan central al Khuraz area bula cruise missile an lo ka phlati soin Iran beinani ati Iran be pui thlang na hian nimin lamkhan Iraq po tuama Iraq a hian security official te chuan drone pali Basra airport le an ram chhim lam oil facility pahnih bulan ka phla niin an puang drone pakhat chu Basra airport cargo terminal a aron tla a tin official chuan a soya drone dang pahnih chuan Burjasia oil complex a US company pakhat en kolaron be boka drone palina chuan energy giant BP na thona Rumaila oil field aron be bokani ati he Iran atanga drone ron ka ani lai hian Kuwait chuanin oil field then khata crude oil unload la chammek boka Iran bena wangian crude oil hi na thok theilovin a awma wangin crude oil an lo mai lai han pam chhualo lo lai ni soi production an siam lo lai ni soi ani bokani Organization of the Petroleum Exporting Countries OPEC din tu ram Kuwait hian until siam chua thar chuale refining capacity ti tlem zelani thuan soya Iran ron be boy zelo wang hian production pon kalpui hlei theilo ni in puan ani hebaga hian Qatari energy minister Saad al-Kabi chuan Financial Times a hrildanin Iran boina chun zom zelani wangin oil barrel khat dollar za somnga ni chuan Gulf energy siam tu zongjong te chuan kar enge maza chungin export anti top don ni in asoi Qatar chuan liquefied natural gas siam chuana anti top to a Israel US be pui thak na Iran ina phubalak na manga chanlet me kara an Arab ram enge maza ta Iran na be pui thak me ka hian heng ram a oil siam chuana mun ni angong chhovio maya LNG siam chuana angong ema wangin khovel puma supply za asom ni vel hi abuai chhonia soyani khovela LNG supply a za asom ni hi Middle East horon siam chuania chuwangin tuna hian Iran beina wangin production akal hlei theilova LNG a hianin ngong lian tak aom chhomek nia soi ania Asia le European market a fuel mamona tuna hian apung chhomek nia soi ania fuel duangin a thleng hlei theilo tran nia soi ani bok Indona hi tuna hian top mal ma se Iran chu delivery cycle panga ya kirle tur chuan kar tam tak angai don nia soi ani analyst le economist te chuan he Indona hian khovel puma economy angong dan tur te pon sei chuak hiala Israel official senior chuan Indona kalzel chu be sei a in na athok tha ni na soya Iran hian he bial chunga missile le drone ka chua azol san chuang lova Israel sipai te hian chunga ni wang chuan nizan Friday khan Iran laga be pui thlan lian tak kalpui na mai ro chu Iran hianin amalak na indo ni khatna amalak na ang em khan chuanin tuna hian aron kap chuak to lo nia soi ani achan chu kan soi tong khan anron ka chuan mun lon choring mazat Israel hian ka chiat sak to a zathum chuanga ka chiat sak to a ballistic missile launcher hi za somnga bor atanga zani inkar anla nei ni Israel chuan an chut sak ani kha tuna hian Iran inani khata ballistic missile ka chua chu somni borvel anga chut ani to tlaniam veo to ani India Indonesia masabera ballistic missile Iran ina ka chua kha somko vel ania tun ni riat nia chuanin somni vel atla thlato ani solni khan somruk vel kap chuak boka tun ni laile ningani hian somthum vela Iran chuan tla in ani riat nia hian somni akap chuak anga soi ani chu ballistic missile ringotani missile panga rocket le drone kha chhiartel ani lova Iran hian buena chuala hian Middle East rama hianin Middle East ram sang hian ballistic missile thanem takan kap chuak to ni kha tun thlengin ballistic missile zanga chuang Iran hian kap chuak to a za somli chuan Israel lama pana za som ruk chuan Middle East a US base omnaram akap ania chu analyst an uluk takan lo zir chena tang an mu chua ani US Central Command how to Admiral Brett Cooper chuan Iran in ballistic missile manga abe chu Indonesia masaber khan aturu fiawa maro chu tuna hian za asum koina tlaniam to ni na soi ve bok o tuna hian Iran chu amal trananga ngai ania ram anga chuan amal trananga ngai ni maro chu anoi helpol Hezbollah le he da Hamas te tin Houthi lam te pon ron por fiawa maro chu
direct Israel an run ka emo hi tuna hi chuna omhri lovani Houthi hian chingam lo ni te pon lang hria indawa chua ma zongin Israel khan be thina Gaza Hamas ho thlop nan Yemen a Houthi helte khan Israel kha long range missile mangin an kap fo ani kha khangani fangkhan Israel khan Houthi Israel tanga ke em sang ni borvel zeta hla khanin be pui thlak na hau tak tak khan local pui fo to a Houthi sipai ho tu an defense minister te an hroi tulok berber kha Israel khana da that sak to nge ni chuti chung chuan Houthi te hi an la chol do chuang lovani maro chu hei tuna indona Iran US Israel in kar an oma Houthi te hian in tong kamin Iran an pui tur thule Iran ta na an din tur thu ero an soi me ka nia maro chu ral tu manga US munemo Israel munemo chu an la run kap chielo Houthi le US yan in rem na an kalpuya nikum khan Yemen nei tuipuya US longte Yemen Houthi ten an bei lawani chuan US pon Yemen Houthi te hiron bei to lawang tiang khan in rem na khan nei khamin hu khan Israel chau khan Houthi te khan bitum ta ka anin rem na wang khange tuna hian Houthi lampo hian Middle East US base te an ron bei ho lo maya an thoma re ral thuam lam an la run kap chuak lo maro chu a thu chuan an in ro sa viau thung tuna hian sarkar engemaw zinga Iran pui tu hi anom lo nia alan lain Russia hian intelligence lama Iran apui ni in US lam media than khatte chuan an tar lang Russia chuan Iran sipai drone expert 10 apui nia soyania Washington Post in atarlan danin Russia chuan Iran chu US le Israel nena indona intelligence a apui ni in apuanga Middle East America sipai thil nei te omna hmun chungchanga intelligence pe America infrastructure le an mun ma omna chungchanga Iran chu intelligence pe ni in Washington Post chuan Russia apu ani heti lai hian Ukraine sipai than khat Gulf lama an ron thlok thladon nia soyania Iran ina US mun ma te a beizelo na turin malak nan kalpui vedon ni in AFP news hian atar langa US le Israel in Iran laka be puyan thlak le Iran ina chanlet mek na hian Iran chuan Russia train intelligence andong ni apuna chungchanga White House lam chuan thu chua siamin hei hian in dona engma thlak dang lama nei lovani ti in an puang thung heti lai hian CNN in tun hai thalak an ti chua chuanin US radar site engemaw chu Iran hian a bei ni in tarlan ani chu tianga ni chuan air defense theina ati kholo theidona air defense malak na mel maral thuam local ka phlatura air defense jet chuatir ber tu air defense mitlebeng radar ber be anni chuanin air defense jet na poti kholo veu thei turanga ania Jordan a hian US in thet battery an da United Arab Emirates a hian radar system engemaw zat om boka chu Iran beina wang hian a chenwal nia soyani The New York Times in a report danin US radar le communication site pasari chu Hebial puma hian in bei to ken om nia soi ani Washington Post chuan imin lam khan Russia chuan Iran chu US le Israel nena indo mek na Middle East America sipai man ruwa omte an omna hmun Iran hi hriatir ni na puwa intelligence ape ni na soya tuna CNN ina satellite thalak aron tarlan US radar site thren khatit beyatok tinan po hian in zom viau ni na lang bokani nimin lam khan indo na kalmeka Iran chuan drone mangin Israel le Gulf lam hian beina sa viau nia soyania nichina kan soi ballistic missile ro atlan hiam viau thunga ni kha drone an mangna sa le viau ta ni na langa Kuwait US base te po drone manga beania heta hian US service member paruk po no thi to nge ni kha Ridia CIA station po ka ania heti line President Volodymyr Zelensky chuan US chuan Iran drone ka thlak dan chungchanga Ukraine puina adil ni in asoya hi taktaka ni amhriat ani lova Zelensky berhian ron soi chuaka chuwangin drone expert thenkat Ukraine sipai helai Middle East a hian an thleng thladon nai nia soi ani hei kan hriat angin Ukraine Russia kumli zetan in dauta a tuna tak phei chuan drone manga in beina hi alian khop mai drone manga in beina akal na sata wang hian in drone ka thlangna turpo hian man ruan siam chuak na sa a indo me kan ni wangin experience tam takan nei ton hriat tam takan nei chuta chuan Russia drone tam takte Ukraine po hian an lo ka phlana sa ani Russia ina drone man tlang pui hi Iran atanga an lak lu kha nia tin Iran atanga sa hi drone an lak lu kha Russia version in an siam chuak boka
chu tak chu ania Ukraine poimona pakhat chu tuna hian Middle East lama hian Ukraine expert te tir thlak nia soi an nia Russia drone te Iran atanga an lak angkha ni in tuna Iranin a man po hi Russia na a man ang var zon tho kha nia chuwangin he drone ka thlak dan tur chungchang a hianin enge thuan rul ruk don nge information an pe don nge ti te chu Ukraine sipai te hian Middle East laman pan nia soi ani bokani US drone ka thlak na thatak tak chun naya Israel po hian naya thatak tak an nei boka maro chu an killing rate hi duai na sang lo nia soi ania Ukraine hian engemaw chuna chuan an contribute ve thei turangai ani bokani tin Ukraine lam hian in drone ka thlak na mantlom tak olsam taka siam chhuada nan hria a kumli zet in do ta chu olsam zokin drone lo ka thlak na ang chi kan siam chuak na sa a drone interceptor rang chi te mantlom takan siam chhuwa wang hian aerial craft ang chi incoming attack drone sang chi an ram bai tur drone ron thlok te van boruwa kan omlaya ka thlak na olsam tak Ukraine in an siam ang hi Middle East a hianin Iran drone ron kal olsam taka ka thlak dan turte Ukraine sipai expert te hian an juril don te poni mana le chutiang ani chuanin Kiev ne na hian Gulf ram te hian air defense thazok an pe ve thung don nia soi ani bokani chu Russia bena lo dan chana tur air defense thazok air defense lian tham anti-nan ballistic missile ang lo ka thlak thein tur ang chi air defense te Gulf ram hian Ukraine han an pe ve thung don nia soi ani na taka chuan ballistic missile ang ka thlak na ang chi air defense system turu tak tak te hi chu drone te tak te local lo ka thlak nan hian chuan ui om viau mai heng air defense lian thet ang te tin patriot ang te po a interceptor hi dollar makta duai tel man te ani a pakhat ringot po dollar makta duai tel te ania tau hem takania chutiang pakhat man dollar nuai engi mozat manina drone mantlom te lo ka thlak kha thilu yom tak ani drone mantlom jok ron kal lo ka thlak nan mantlom jok a siam drone ka thlak na tho hi apoi mo ve boka chu Ukraine sipai expert thren ka tan ko thlak na chan nia soi ani bok Ukraine lam soi dan chuan Patriot air defense tan missile mu interceptor kan mamo a inven na tan ral thuam siam na tur sum kan mamo bokani chutiang ani lai chuanin Gulf ram ten drone ka thlak na tur olsam zo kan mamo hi ti puitlin ani dona an mani hne na trengin kan mamo kan mu ve thung dona ni ti chu Ukraine lam thu chuadan ani bok heti lai hian Iran lam news hi an ziak pui thei khop maya Iran lam news hi han ngai thlavele don tiang Islamic Revolution Guard Corps IRGC chuan thu chu an siama Zionist sarkar le melma US missile mun ma te nasataka an suwa samthu Iran lam chuan an tar lang ve thunga tin Iran hian Khurram Sahar 4 missile anti missile hlomjet mai an chuan vor tak mai chu an ka chhuat thu soin Israela Ben Gurion airport beina nan mang ni in Iran lam media te chuan an puang IRGC chuan thu chuan siam danin Advanced Heavy Khurram Sahar 4 missile chu nimin lam khan an kap chuak ti soin through promise operation 19 wave nei line ka chuani thu an soi omja chu Israel in true promise operation tuna an indo na be puan thlang na ming hi an phua Tehran avoi som pakwana tan an be lai mek khan he Khurram Sahar 4 hian kap chuak nei in IRGC chuan an puang IRGC lam hian thu chua siamin he Khurram Sahar 4 hianin bom warhead hi kezi sang khatarit ak phur thaya akap chuak thaya mizal mora hian vu ania chu Tel Aviv Ben Gurion airport a be pui thlang nan mang ti soin Zionist sarkar airbase somni pasari ka ani to thu Iran chuan an puang ve bokani air defense layer pasari heng Khurram Sahar te hian an pal tlanga Israel tan rem hun te na wani ringot ani ti in IRGC lam chuan thu chu an ron siam ve bokani tin IRGC lam hian an soidani in Israel Premier Office Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu omna office chu an be thu an puang ve boka IRGC Public Relations chuan Zionist sarkar misual Netanyahu Prime Minister Office le an sarkar Air Force Commander te chenna chu kan chin chiatwa Islamic Republic of Iran si paiten be pui thlangna maktakan kalpuini voi somna Khyber missile mangin be pui thlangna hlotling takin kan nei ani tin IRGC lam chuan thu chu an siam ani chuti lai chuan Iran media te hianin
US sipai zanga thi to angin an ron puang ve boka hei ero thudi kani lani lawa hriat lova tun thlenga kainina kan hriat dan chuan US sipai hi paruk vel chau thi angangai ani kha Iran Supreme National Security Council SNSC Secretary Ali Larijani chuan Iran in thu balakna lian tekena kalpui chhun zom zel thu soin he Middle East US base beina hian US sipai zanga chuang an thito tiin Iran lam chuan thu chuan siamani exa Iran hian ron posin Ali Larijani chuanin natine hu le Trump chu kan thlur bingani tina soya Ramzalen Iran a in rola kan ram zaomna ti borbanga kan himna ti chetu Supreme Leader Martar siam tu anni chuwangin Iran chuana thei chung chu kan zui dona khoi hmuna pom se kan zui ang tin IRGC lam chuan thu chuan ron siam ve rup mai ole soidon chuan soitur hi tam taka oma kan puang seng hrilo hi ni ber mai ka ti china khan kan handu tok le photanga indona hian darkar tin thu thar zela chanchin mak tak tak te oma ral thuam thar mana ni zel boka hei US po hianin tuna hian ral thuam thar an mang PRS manti precision strike missile ang kha voi khatna nan manga HIMARS satrain an kap chuak nge ani kha tin drone pakhat Lucas anti Lucas tepon ti chutiang drone chu US hian avoi khatna nan mang bok ni asoi ania hengte hi an thok thakop maya target an kap fu chiangin hlom hle ni asoi ani boka chungte choron phau chu ani zel boka tin Strait of Hormuz lama po buaina chho zela US lam hian Iran longsom ni veran ka chet sakto thu soin Iran Navy chu me mi antum thu US official te chuan an soi bokani in beton na kal chho zela Israel fighter jet te chuan Iran ram chung bo ruaka te thlok lut to in air superiority an kalpuan vong me kania Iran hian air defense tam takan chan to ballistic missile launcher po zathum chuang zet Israel na ka chet sakto ballistic missile hi za somnga tanga zanin karan la nei nin Israel chuan a soi chuwangin Iran ral thuam te ka chet zelan ni wangin Israeli fighter jet tan po Iran van bo ro ka leu kualin Iran chungril jok be thei turin chan nei chhota zel boka khati china khan kan handu tok phot mai niang chu thu thar jok he chenala hian in longai chang zel don nia